I phalna leh remtihnain a entir nan thil pakhat kan ti lawk ang a, he house tih dan a nih loh erawh chuanin min hau mai anga ngaihdam ka dil mai dawn ni. A Pu Speaker, umm tah hianin hei i Mizo tawng hianin engkim a huam zia kan sawi eng e. Hei Mizo tawng hi zo hnahthlak hrang hrang ten tawng infin khawm a siam a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Kan hla hlui bawh hla tih te, hla do te hian a ti chiang a ni. Umm Pu Speaker, zanin e! Thai duh khan e, a duh thlang tin a chheih lawk e. Thingsir e, pa hnuaiah khan thanglung nau pawh ka tir e. Phung, umm kha, hetah hianin Lusei tawng a tel a, Lai tawng a tel a, Hmar tawng a tel a, Paihte tawng a tel a, Tiang chuan i thah do tawng te pawh tel a ni. Kan inzawm khawng a ni hetah hianin. Chuvang chuan mahni hnam tawng te kan zahpui thin a, Paihte pawh hian heng lai awm hianin Paihte tawng ten an zahpui thin a, zahpui suh ka ti a ni kei chuanin. An ni ta hi a, chaw ei tawh em? A mawi lutuk, lam a nuam lutuk. Hmar tawng chu engtin nge kan tiang chuanin bui fak ta, bui fak ta, a mawi a ni maw chutiang chuanin khatiang kha i Kan zahpui tur i lo, kan hmang tur a ni tih te kha an ti a. Hei kha Sirama kan kal pawhin kan rama rawn awm te pawhin kan tawng hi an hre ve tur a ni. An hre tur a ni. Sorkar hnathawk lo kal te pawhin an hre tur a ni. Keini pawh Manipur ramah kan kal a, Chaksarra di kan ti a, Meghalaya kan kal a, Diano, Dihusau, Umdodum kan ti mai a ni. Chutiang chuanin kan ram a rawn kal reng reng hianin Kan ṭawng hian thiam tur a ni. He language board hi a din chuanin research tih nan te, hnam dang university, ram dang India khawvel ram dang university pawhin research tih nan te an rawn hmang a, kan ram leh hnam hi humhalh nan leh hausak nan kan hmang dawn ni tih hi Pu Speaker ka rawn sawi duh a ni e. A rawn puttu te kan minister.